Min ngaidam rawh aw, ziaktu Aresa Megavis. Engtia rei nge khum beta dam i tum? Hmeichhe pakhat avanga indawm kun reng hi enge awmzia? Mipa i ni emaw ka tia, a hmangaih lo che a, a kalsan che a ni mai. Khatia awm reng kha a pa lo lutuk. Ka thianpa Rinana tih chuan a sawi zawh hmain, Thianpa, thil engkim hi hria ni ula chuan in thianpa hi min dem zawk ngawt ang. Khatia inrin thua hmeichhia in puh nghal vek kha a dik miah lo va nia aw, tiin zawi deuh sap hian ka lo chhang a. Chu veleh Rina chuan, Hei leh chen kan inkawm tawh. A tan i rinawmzia kan hria a. Amah rinawm loh avangin i na nih hi. A hrim hrimin midang rinawm loh avanga lo tuar viau tur pawh a ni lo, a rawn tih leh deuh vak takah chuan engmah sawi chhunzawmna chi a ni lo tih hriain nakinah kan sawi chhunzawm dawn nia, inlungdi ten an nghakhlel tawh ang cheu, kal phawt teh ang u. Tun tum chu min thlim tawh lo vula aw, nui var var chungin ka han ti a. Tluanga'n, Bike nge kan ken ang car a rawn ti chu a pawi ta. Bike leh car keng thei turin i chak viau em ni? Kan keng lo vang. Kan thian zingah hian bike leh car keng zo kan awm lo hrim hrim. Kan khalh ang Rinan a lo ti chu Tluanga ngei tawk a tling a ni ngei ang. Ner deuh sak pahin, Hmel ho, mi thusawi a ni lo zawng a lak hi ching viau lo teh u aw. Ngeiawm hlawm lutuk mai. Kal ang tih leh room atanga chhuah chu a rual nghal a. Rina, Priskili lam dawn chuan lo va kal la, restaurant ah kan inhmu mai dawn nia. Lo rei lo ula ka tih chuan Priskili hruai tur chuan a chhuak zui a. Keini pawh rei lo te hnuah restaurant lam pan chuan kan chhuak zui ve nghal. Ka hun kal tawh te kha theihnghilh ka duh a, mahse ka thil tihsual lian tak khan ka rilru hi na takin a nghawng a, a chang chuan ka inhrethiam lo thin. Ka ngaihtuahna ka kawm nasa a, thiante hian an bula hlim hmel ka pu thin hi hlim tak tak hmel emaw an tih chang a awm fo mai. Ni e, khawvel rosumina a lei theih loh hlimna tam tak chu thiante hnen atang hian ka dawng ngei alawm. Anni hi awm lo sela chuan kei hi chu hmun thim leh chep tak karah a kham phei zawngin ka zal tawh ngeiin ka ring. Ka nui hmel hi midang tan chuan thil hmuhnawm tak a ni mai thei e. A nia sin, keimah nui hmel ngei hi alawm ka thinlung bumtu chu. I ngaihtuah ka hria nia aw, thil dang ngaihtuah rawh, ka tukhuma min spin pa Tluangan a lo tih chuan ka bu deuh lawp mai. Thianpa, amah vanga na ka ni lo ania aw. Keimah tihsual avanga na ka ni zawk ania. Ani pawh kha a na ve thovin ka ring, ka sawi zo hman lo. Engvang nge tih lam ka ngaihtuah lo. Nang chu i na a, hmeichhia pawh engzat nge i hnawl tawh? Dingdingi avanga hmeichhia i hnawl tam tawh zia hi i hria em? I hre leh chuang lo vang. Hmeichhia zawng zawng hi Dingdingi ni vek sela a tha tur. Ani chuan bial padang a neih san tawh che. I hria em? Bial padang a nei tawh. A hmangaih lo che a kalsan che. Nang pawn i theihnghilh hi a tul viau tawh a nia. Ninawm, chhuak la ka lang. Saw, enteh, restaurant kawt saw. Lucy pawn a lo hmuak che nih hmel tih leh motor atanga chhuah chu a rual nghal a. Thian Pavi Biate restaurant awmna hi hmun nuam tak leh nula leh tlangval inngaizawng te pawhina an pan ber thin a ni a. A hmun hma hi a nuamin boruak awm dan te hi a dang bik riau ve maw tih tur a ni. Kawtzawl nuam tak a awm a, motor park na tur pawh duhthusam a ni. A hmun hma a thianghlim a, mi thenkhat phei chuan Kawpul Restaurant an ti hial a ni. Birthday leh ni pawimawh bika hman theih turin intihhlimna hmun kan tih ang chi leh karaoke te a awm bawk a. Valentine's Day-ah phei chuan lun thei tak hi a ni ringawt. Rengpui, i hlim hmel phena i khawhar rukna hi ka hmu thiam asin. Hlim awm ang taka lan hi enge a tulna? Kei hian hlimna tak tak hi ka pe thei lo che em ni? Ka theih tawp ka chhuah ve chuan ka inhria sin. Ka rilru engkim i hre vek a, i laka ka awm dan te, ka chezia te hi i hmu lo va ni lo. Hriat pawh i hria. A hmeichhia zawkina bul ka tan hi i phut ve hrim hrim zawk nge? Dik tak chuan i awm dan hi hriat thiam har ka ti thin, tia inthlahrun hmel taka Lucy thusawi chu mak pawh ka ti hran lo. Ni e, Lucy hian kei lo mipa dang a hmu lutuk tih chu ka hria. Mahse, engkim mai hian hun lai hi an nei ve vek alawm. Ni e, a hun laiah ka la cheng ve hrih a lo nia nge. A thusawi zawhna ang reng deuh si chu ka chhang dawn emaw a ti a ni ang chu, ka bulah chuan a ding ve reng a. Lucy hi hmeichhe fel tak, midang ngai pawimawh thiam tak leh mahni inring tawk tak mai a ni a. A hawihhawmin a nun hi entawn tlak tak a ni ti ila ka sawi sual lo khawp ang. Ka laka a awm dan leh chezia hi mi a nileng lo tan chuan hriat thiam loh chi pawh a ni lo. Mahse, tun dinhmunah chuan he ka thinlung hi patla ang mai a ni. Chu patla ah chuan buk lung pahnihte chu lehlam lehlamah an awm a, an inbuk tawn ni berin ka hria. Ni lo, ka tana tha tur thil thlang thiam turin he ka thinlung patla hi ka la hmang thiam lo a ni zawk. Tirawh, thiante pawh an luh vek tawh hi lut ve ang ka ti a. A thusawi ngaihsak loh hmel taka ka awm dan chuan a ti lungawi lo va ni tih chu ka hrethiam a. Andreas Khazen kam karaoke-a an chef tha tak leh professional lutuk thian pa John-a leh Tetea te pawh order siamin an buai ve hle a ni tih chu choka lam atanga thawm lo chhuah dan chuan a ti chiang hle. Karaoke lam erawh booking ti an awm vak loh lai a ni bawk a, thawm a reh ang reng hle. Thiante lam hawiin karaoke lama aw tiin karaoke lam chu ka pan nghal a. A chhungah chuan music instrument awmin keyboard lam chu ka pan nghal a. Tunah erawh zawng nunhlui mual liam hnu thawnthuan chang zo ta a va mak ngai em? Hringnun her dan hi ka man phak lo ve, min hmangaih ber tu khan ral ang min do ta maw tih hla chu tum lawkna pawh nei lem lo hian zawi tein ka han sa nghal rat rat a. Thian ten rawn lut, ka hla sak tawp lam kha an lo hre hman pek a ni ang chu. Lucy, kan thianpa hi ral angin i lo do hman em ni? Tlang ban dul tak thingtuai hmanga kan han do kang leh ang hian a chak lohna zawna do kangtu tur i ni zawk asin mawle, tia thian Pavi bian a lo fiam zeuh chu Lucy pawh lai tih hriat takin a nui deuh sen sen a. Chutih lai chuan Puipui phur laklawhin, Ani chuan han zai tak tak ila ni mai alawm, Khawnge leng ang aw, leng rei ta sa sa tih hla kha ka han thlang nghal teh ang a tih rual a, thianpa VB-a mitmeng chu a duhawm lo kher mai. Duata tel lo te chuan music kan tum satliah ringawt dawn asin. Ani bak kan thian zingah be thiam pawh kan awm loh hi, Priscilli chuan a lo ti vat a. Ngawi mai mai rawh Priscil, kan te chu i tih ve le. Nang chu side dancer tur atan kan hual deuh sa hrim hrim che. Duata lo thlen hma chu Vibia leh Puipuii te hian Rengpuia leh Lucy te hi inchhai dan lo zirtir zawk teh se. Tluangan an ti chu ka ner deuh sak a. Eng eng emaw sawiin kan infiam pah bawk a, kan nui leh ang vak vak a. Chutia kan titi mawlh mawlh lai chuan Papuia leh Duata te pawh an lo thleng a. An lo luh rual chuan Duata chuan, Kan thianpa in hna tha zawk a nei ve dawn emaw kan tia, ngam loh a nei a niang, hei, a ekna ngaia enawn tur chuan a uiawm hle mai, lo sawipui teh u, ngeiawm zet hian a rawn ti a. Papuia chuan, Chutiang pawh a ni lo, post khat chauh a ruak a, diltu zingah khan saw kan milian fapa chapo zet thiam nei si lo saw a awm ve a, hmelhriat an nei tha bawk si, an duhsak dawn chiang mai sia, a ngaihna pawh ka hre lo. Ngam tih lamah chuan ngam tak ka ni. Mahse, kan thiamna te hi lehkha mawi pakhat lek ai pawhin a buk a zang tawh zawk chu a nih hi, tiin an thaw deuh halh a. Thianpa, khawvelah hian keimahni hi kan pawimawh ber asin. I elpuipa chu eng anga ropui pawh ni sela, eng anga thil ti thei pawh ni se, Eng ang mi pawh ni rawh se. A nihna leh a theihna i hriat reng kha a pawimawh ber lo. Ni e, lehkha mawi chu a dawngtu mitah a mawina a langsar bik pawh a ni thei. Chu ai chuan eng ang theihna nge i neih a, eng ang mi nge i nih tih leh i thiamna leh finna te kha i dinchhuahpui theih tur a ni em tih i inhriat chian a pawimawh zawk a nia aw thianpa. Lehkha mawi chu lo mawi ve mai mai rawh se. Chu ai chuan i mawi daih zawk a nia tia a dar a ben thek thek pah a, thian Pavibia thusawi chuan ka rilru a hneh kher mai. A nia sin, kan hma ding te hi eng ang mi nge an nih tih lam ai chuan kei hi eng ang mi nge ka nih tih ka inhriat chian hi a pawimawh ber reng a ni. Lehkha mawi chu tlakchhiatna hmahruaitu pakhat a ni a, nungchang mawi erawhin hmasawnna kawng min zawhpui thin a lo ni. Eng pawh ni se hlim takin hun hmang ho phawt teh ang u, kan boruak a dik dawn lo tih leh keyboard han hmeh rik zeuh chu ka rual a. Kan zai a, kan lam bawk a, kan hlim a ni. John-a leh Tetea te pawn eitur tui hnai tak tak nen min lo telpui ve bawk a, kan hun hman chu a kham awm loh kher mai. Lo lut ve lawk la, tui vawt te lo in rawh, Lucina tih chuan ka chauh deuh thu a chhangin zan dangah ka lo leng zawk dawn nia tiin ka kalsan ta a. In ka thlen chuan eng eng emaw ngaihtuahin khumah chuan ka zal a, dik tak chuan ka chhungril nun hi a chau a ni. Chaw ei a hun thu leh an siam fel vek tawh thu ka farnuin min lo hrilh chuan zanriah kil tur chuan ka chhuk a. In awm maw, in ei tawh em? rawn titu chu thian Patluanga a ni. Ka nu chuan lo chhangin kan ei tawh thu leh eng eng emaw chu a hrilh mawlh mawlh a. Tirawh, i room lamah chho teh ang. Puipa deuh deuh an lo leng lut leh ang a, nu leh pa te titi na kan dal palh ange tiin ka room lamah chuan kan inzui chho ta a. Tluanga chuan Thianpa thu danga lai chuan Lucy hian a hawi riau chein ka hria. A awm dan leh a che zia ah pawh a lang vek a. I laka a khawsak dan en hi chuan a bial pachit deuh tawh che niin ka hria. Bakah a che lo reuh sia. A nungchang ni se entawn loh phal chi a ni lo va. A chapo miah lohna te saw nia a duhawm ruk riau na. Mahse, inngaizawng in ni bawk si lo. In inrem theih lohna chhan hi enge ni reng reng le? Hetia inngaizawng ang reng, ngaizawng lo ang renga awm reng pawh hi a fuh lo va nia. A tawpah laklawh deuhin in awm ang a, thil hi a buai ve thei tlat a nia aw. A hrim hrimin mipa dang nen inngaizawng dawn ta se emaw, kalsan dawn ta che sela, Hrehawm i ti awm tho bawk sia, i awm dan hi ka hrethiam miah lo va nia a ti dap dap a. Kei chuan, Lucy hi ka duh lo va ni lo, mahse ka tihnat ka hlau a ni ka ti a. A engamah hma chutiang thu te sawi hmalam hun tu man kan hre hleinem. Inngaihzawnna te chuan thil tam tak thleng tura kan dah thiam te hi a ngai ve a. Nge ding dingi avang zawk? A mak ka ti thianpa, a kalsan tawh che a, enge i rilru i la tih hah duh mai mai? Helamah Lucina nghak reng che a, chu chu a pawimawh zawk lo vem ni? Pakhat i chan tawh a, nghak reng tu che hi i chan leh ang maw? Hui, a buaithlak a nih hi. A hrim hrimin eng hi nge i harsatna ber chu? Kan hriat ve chi loh harsatna i nei zawk nge? Ding Dingi khan dawithiam Pitar hnenah i thinlung hi a dawi at tir zawk a ti leh a. Thian Patluanga thusawi chu a dik a ni tih ka hria. Eng pawh ni se, an hriat ve loh thil thleng hi zan inah hian ka hrilh ngei a ngai a ni tiin ka han thaw deuh hak a. Ka awm dan chu Thian Patluanga chuan a hrethiam a ni ang. Thianpa, thu dik tak hi sawi la. Keini i thiante pawh hian kan pui thei zawk dawn che asin, nem deuh zawk hian a lo ti leh a. Ani chuan ka hrilh ang che, uluk deuhin lo ngaithla rawh aw. Mi tam tak hian Dingdingi hi hmeichhe khawlo leh thianghlim lovah an ngai thin a, chutiang mi chu a ni lova sin thianpa tiin kun deuh ngal chung hian thusawi khuhhawnna chu ka nei phawt a. Dingdingi nen khan kum li vel kan inzui a nih kha. Rin loh deuhin a hrisel lo em em a. A pawn lam lan ang ngawt chu a ni lo. A hrisel loh thu te erawh chu in hnenah khan sawi lovin ka zep ta reng a. Doctor te an rawn a, damdawi in lamah in entirin an kal fo bawk a. Natna a nei a ni tih ka hriat hma zawng ai khan ka duhna hi a zualin ka hmangaihna pawh hi a let tam takin a nasa ta zawk ni hian ka hria a. Kum hnih leh tlem kan inzui hnu khan natna khirh khan tak a nei tih doctor ten an hmu chhuak a. Treatment tha taka a lak erawh chuan a la hlauhawm loh thu leh in lama in enkawl a, treatment te pawh in lama la mai tura doctor in a tih avang chuan in lamah an in enkawl ta zawk a. Vawikhat chu tum lawkna pawh nei lem lovin ngeiawm ang reng tak hian a bial pahlui chanchin ka sawipui a. A hnuah chuan a lung a awi lo tih pawh ka hrethiam. Mahse, enge a chhan ka hre lo. A bial pahlui nen khan an la inbe tlat a hriatna ka nei avangin ka thik nge pawh ka hre lo. A thinrim tih hre reng chungin ka sawi luih pui zel a. A tawpah chuan phone call a dah tawp a, reilo teah WhatsApp ah message ka dawng nghal. Kan en chuan inthenna thu a lo ni a. Keimah zawk chu a thinrim zawkah ka tang leh a, inthen ila ni mai alawm tih rilru ka pu ni berin ka hria. Ni hnia liam chuan call ka dawng leh a, Dingdingi nau hi a lo ni a. Dingdingi chanchin a that vak loh thu leh damdawi ina an admit nghal thu min lo hrilh a. Enge a chhan ka hre lo, ka chi ai a ni ber mai. Rang takin kawrlum ka ha a, ka bike la chhuakin ka tlan nghal a. Kan khua leh an khaw inkara hun ka hman tawhah chuan a la rei lo ber ang. Chu thu ka sawi lai chuan Tluanga chuan ka thu sawi lai chu lo pawt chatin, Engmah sawi lova i zin thu i sawi deuh thut zan kha a ni maw? a lo ti a. Dingdingi nen hian khawhranah awm mah ila, kan khua leh an khua hi a inhlat lova, darkar rei lo te tlan bak a ni lo. Duh tawka lehlan theih a ni a, hmuh pawh kan inhmu zing. Khaw khata awm kan ang mah zawk. Thian Patluanga zawhna chu a dik thu a chhangin ka sawi zawm leh nghal a. Damdawiin ka thlen chuan a nau chu ka be leh a, an awmna ward te ka zawt a. Chutih lai tak chuan Dingdingi nu chu ka lam pan hian a lo kal a. Zaninah chuan a luh theih tawh loh thu leh ani pawh haw a tum thu te, zanin chu a pa in a riahpui tur thu te min hrilh a. An ina phei ve phawt tur leh a tul chuan riak mai turin min ti a. Luh chak viau mah ila tih theih ka neih tlem em avang chuan Dingdingi nu thu ang chuan an in lam chu kan pan ta a. In kan thlen chuan a nu chuan thil awm dan te chu min hrilh vek a. Naktuk lamah chaw leh ei tur te kensa kan ngaih tho avangin an inah chuan ka riak ve ta a. Zing dar sawm a rik hma deuh chuan damdawi in chu ka thleng a. Dingdingi hmel ka hmu chu insum a har lutuk asin thianpa. Dingdingi a ni pawn ka hre lo. A na ni tih hi a hriat ngawih ngawih. Thianpa, kan dinhmun kha inthleng thei ila ka ti asin. Kha natna khum kha a inhmeh ve mawlh lo va ni. Thisen a mamawh thu leh a pe thei tur zawng phawt tura an tih chu ka hria a. Rang takin, Doctor, tuna em ni? Khawiah nge ni ang? Blood bank ah em ni? Ka lo ti nghal zawt zawt a. Doctor pawh chuan mak min tih hmel khawp mai. Kan blood group hi A positive ve ve a ni tih kan inhriat sak ve ve tawh avanga sawi ka ni. A kiangah chuan ka ding a, kan inbiak hnuhnun ber a. ka awmdan dik lo tak avang te chuan ngaihdam ka dil a. Mahse, a mitmeng leh a awmdan atang chuan ka thusawi chu a pawm lo niin ka hria. Eng pawh ni se, tunah ni lo, i dam that hunah kan sawi tha dawn nia aw. Tunah chuan ka kalsan dawn lo che. Min mamawh lo mah la, ka la hmangaih tho che a, i dam leh hma chu ka awm dawn tiin ka dik loh thu te, ka la hmangaih thu te chu ka hrilh mawlh mawlh a. Engmah a sawi tawh lo. Mahse, a mit sir, a bek lama mittui luang chuan ka thusawiin a thinlung a thleng phak a ni tih chu a sawi fiah viauin ka hria. Hun a kal a, Dingdingi pawhin dam lam a pan ve zel a, kei pawh ka lo haw a nih kha. Kan thianho khawchhak lama kan zin atang khan kan inhmu hlei thei lo va, phone hmang erawh chuan kan inbiak dan a pangai lutuk tho. A tawi zawngin sawi ta mai ila, khatia hun rei tak kan inhmuh loh hnua kan khua a lo zin tum khai hria em tiin thian Patluanga chu ka zawt let a. A, a pu te tlawh tura a lo kal tum kha em ni a lo ti vat a. Aw, ni e, khami tum khan kan inngai ve deuh a niang chu. Tu ma ti buai thei lohna hmunah kan awm a, kan inkuah a, kan infawp ngawih ngawih a. Kan inthlahlel ve ni ang. Ramri pela Pakistan ram lama va luh ka tum ta mai a. Mahse, min hrethiam ni awm tak leh awmze nei tak hian phalna tel lova ramri kan a rem loh thu chu a mitmeng leh ka thinlung a vawn loh zawkna kut hmang chuan min hrilh a. Ni e, tih luih ka tum bik lo. Kan inthlahlel em a, ka duaia thui kal ka lo tum palh a ni mahna ka ti a. Thian Patluanga chuan, Passport leh visa tih vel te a ngai a ni maw? fiamthuin a rawn ti sup a. A sawi zawh rual chuan, Le a ti leh nghal a. Ka thusawi tur chu uluk taka ngaihthlak chhunzawm a tum tih hai rual a ni lo. Ka tho va, tui ka han in leh te te a. Tichuan ka sawi chhunzawm leh ta a. Thianpa, kan hun hman dan zawng zawng chu sawi vek lo mai ang. A pawimawh lai ber, ni lo, a pawi lai ber zawk chu ka han sawi ange ka ti leh a. Thianpa Tluanga pawh ka thusawi avang chuan a inngaihtuah muk hle a ni ang. Engmah sawi lem lo chuan a lu chu a bu nghauh a. Chuan maw thianpa, Ka thil tihsual lian tak leh ka tih mek lai chuan ka phone a lo ri a, Lucy a ni. Pick phawt la i sawi zawm mai dawn nia, thian Patluanga chuan a lo ti vat a. Call chu ka pick a, thil pawimawh ka tih laklawh thu leh nakin deuha ka call let tur thu hrilhin pangai takin call chu ka dah a. Insiam rem deuhin ka thusawi chu heti hian ka chhunzawm leh ta a. Ka thil tihsual lian tak leh ka theihnghilh theih tawh loh tur chu hei hi a ni. Phai lama a nau zirna tur buaipuiin a nu leh pa ten a nau chu phai lamah an kalpui a. Dingdingi chu innghakin a awm thung. A chhungte pawn kan inkar thu chu an hre vek a ni tih chu inhriat kha. Amah chauva a awm takah chuan tiin ka zin phei leh a. Hei erawh zin kawng danglam tak a ni. Enge ka hriat pawh ka hre tawh lo. Atna dawi hlo ka keng a. Kawng khawharah chuan chawl zauh zauhin chhia leh tha hriatna min hlohtir theitu atna dawi hlo chu ka khiat ta zauh zauh a. An khua ka thlen meuh chuan ka normal lo chiang kher mai. Ding dingin a hriat ka hlau leh si a. A rim tih rehna tur te chu ka han dap kual leh a. An in ka thlen meuh chuan zan dar riat a lo pel der tawh. Ding dingi miss call pawh vawi 13 ngawt a lo awm. Kawngka ka kik a, a hmingin ka ko pah bawk a. Kawngka lo hawn rual chuan, Tinge zingah ka lo chhuak ang i ti sia, i va lo thleng tlai ve. Ka call pawh i pick bawk si lo va. I lo kal dawn lo ve maw ka tia, ka manga ang hman alawm a lo ti nghal a. Tlaia kal angin chhuan lam ka siam leh ta a. Ka normal lo tih kha a hre lo nge, a hei der zawk tih erawh chu ka hrethiam lo. Inbual ka duh thu sawiin bathroom lam chu ka pan nghal a. Ka inbual zawh chuan ka harhfim ve deuh chuan ka hria. Chaw ei tur min siam sak a. Chaw pawh ka ei hlei thei chuang lo. Harhfim hmel taka awm hram hram ka tum a. Mahse, a ruk tak chuan ka nawi ve hle a nih kha. Ka eina te a ti fel a, thutthlengah chuan ngawi rengin ka thu a. A inpeih fel hnu chuan ka bulah lo kalin ka lo chul nel nghal ni berin ka hria. Min dang lo, inngaizawng te inkara thil thleng satli ang mai kha a la ni. Min nam dawr a, zui in em ni a tih chuan sawi tur ka van hle. Cherry te chu ka han chhuan lam vel a, a awih lo kher mai. Mahse, engtin tin emaw kan inti lungawi leh mai a. Thil thlen dan pawh a romantic chho leh tan tawh. Tum dang zawng aiin ani pawh a duhthawh ve deuhin ka hria. Kekawr bul chhing deuh leh tawn zau var a ha a. Keimahah thil dangin hna thawk nge nia min fuihpawrhtu keimahah a awm zawk ka hrethiam lo. Tun tum chu Pakistan chauh ni lovin khawvel i fang kual teh ang tih rilru ka pu ta tlat mai. Dan lo angin vawi khat ka lo che tawh a, tun tum hi chu keimahin dan ka siam tawh mai ang tih rilru pu chung chuan chet ka han thawh ngawt a. A lo duh lo nasa, hlawhtlin ngei pawh ka tum ve hle niin ka hria. Mahse, ka hlawhtling lo mai ni lovin ka neih sa ka chan phah ta zawk a. Min hmangaih thu min hrilh a, heti zawng hian em ni min hmangaihna i tih lan dawn? Hei hi em ni hmangaihna chu? Ka zahawmna hi i tan ka phal lo a ni lo. Mahse, thianghlim taka neih che ka duh zawk asin. Ka zahawmna hi i ta ni a, i ta chauh a ni. Mahse, tun hi zahawmna inhlan hun a ni lo, Rengpui a ti a. A thusawi chu dik hle mahse, mipa rilru a chhuak laklawh tawh. Tunah pawh enge a pawina, vawikhat chauh a ni mai a, kan inkar a nghet zawk dawn asin. Kan inhmangaihna tichiangtu atan vawikhat chauh a ni mai alawm. Nge nang hian min hmangaih tak tak lo zawk? Nang hian min fiam kual mai mai a nih hi tiin ka vin deuh titih a. Chu kher chuan a thin a tirim ve hle a ni ang. Ka fiam kual lo che, kei chuan hmangaihna dik tak ka hlan che a, a hun lova thianghlimna pek che hi ka hmangaihna che ka tihlanna tur leh fiahna tur pawh a ni lo. Nang hian min hmangaih lo zawk a nih hi. Tun hi a vawi khatna pawh a ni lo, a vawi hnihna a ni tawh. Tuin nge mahni hmangaih te zahawmna laksak a tihchhiat sak duh ang? Hei hi hmangaihna a ni lo. Nangmah zawk hian chance tha i hmuh theih nan min thlem kual vel mai mai a nih hi. Mipat hmeichhiatna dik lo taka kan hman hian kan inkar a ti nghet tihna a ni lo va, hmangaihna dik pawh a ni hek lo. Ka hre chiang che maw ka tia, ka hre chiang lo che a nih hi. I lo tenawm khawp mai. Hun remchang i hmuh apiangin min khawihchhiat pawi ti dawn lo tih a chiang reng. I khawihchhiat theih tur hmeichhia chu va pan rawh. I duh chuan zan in hi riak la, naktuk a i haw dawn nia tia thinrim in sum lo tih hriat taka a thusawi chu hmeichhe thusawi atan chuan a chang fak fak khawp mai. Min zah hle a, ka thu a hnial ngai lo ve maw ka tih thin hmeichhia kha a ni ta hauh lo. A hunah chuan a inring tawk a, a huaisen a, A dik a ni tih hi tun thleng hian ka la hria a ni. Chutih lai chuan zingah chuan i haw tho vem nge ngaihdam te i dil leh a, in awm tlang tho tiin thian Patluanga chuan min lo zawt zeuh a. Zing ka thawh khan ka harh fim tawh a, zan lama thil thlen dan ka ngaihtuah a, ka zak lutuk chu awm ngaihna pawh ka hre lo. Ngaihdam te chu dil ve bawk e, Mahse, hmeichhe rilru nghet tak a ni tih a chiang hle. A thusawi pakhat chiah thlak. Zinga haw nghal turin min ti kha nia. Mahse, tukṭhuan eikhama haw turin min ti leh ta zawk a. Ka theih ang ang chuan ka han thlem a. Mahse, awmzia awm lo. A rilru a la pangai reng. Kum engzat pawh inzui ila, ka tana tha lo tur chu ka kalsan a ngai tiin a thinrim hmel chu a ti lang lo. Mahse, hmeichhe awm nem ni mah sela, a thusawi kha a dik tlat a ni. Tukṭhuan pawh ei lem lo chuan ka tihsual rah ka seng mek a ni tih hre reng chungin ka kalsan ta a, thlah pawh min thlah lo. Keimah ngei hian hliam ka insiam a. Ka thinlunga ser hi a nung reng a, hei hian i hmalam ka pan thei lohna chu. Eng thil pawh ti ila, kha ka chet dan mawi lo leh zahpui awm tak kha hriatpuitu nei si lova ka nun tichhetu leh mal ngawih ngawih a min siamtu chu a ni. Bialpa dang a neih te, Min kalsan anga in ngaih avang te khan in thianpa ka nih avang maiin thiam min chan a. Kan inkara buaina thlentu leh tun dinhmun ka thlenna chhan hi in thianpa, hmeichhe zahawmna pawh hre lo leh zahpui awm tak keimah avang vek a ni. Siam that leh theih chu ni se, thianpa, siam that vek ka duh a ni. Mahse, tunah chuan ka hun kal tawh a ka thil tihsual chu ka ngaihtuah let ang a, chu chuan min tin a reng tawh dawn a nih hi. Ka duh lo em em, Mizo mipate ti hming chhia a, ti thangtlawmtute zinga in thianpa hi ka tel ve a ni tih hi ka dam chhunga ka theihnghilh tawh loh tur leh ser nung reng tur chu a ni. Chu thu ka sawi lai chuan thian Patluanga chu a thaw deuh hak a. Thianpa, mi pahnih inkara buaina chhuah hian thil dik leh dik lo pawh thliar hrang hmasa lo leh a dikna hriat tum chuang si lovin kan lam hnai zawk te hi kan tan fo zawk thin a. Chuvang chuan thutlukna dik lo hi kan siam ta fo reng a nih hi tiraw. Chu thilah pawh chuan i thiam leh thiam loh lam ai mahin Engmah hre chiang lo va, ding dingi kan dem vak te pawh kha kan ti dik bik lo va nih chu. I sawi kha a dik ngei turah ka ngai a, thiam loh ka chan hauh lo che thianpa. I thiam thu erawh sawi ka tum lo va, a pawimawh ber chu i tih dik loh tam tak i hre chhuak a, insiam that duhna thinlung i nei hi ka chhuang lutuk che. Mahni thiam lohna leh dik lohna pawh hre duh miah lo va, insiam that tum miah lo tam tak kan awm a. Nang erawh chu i tihsual a zarah kawng dik i hmuh phah a, chu chu a lawmawm lutuk a nia. Mahse, hrehawm taka hun hman reng pawh chu a tul ber lo va. Ding ding i laka i chet mawi lohna te chu siam tha thei tawh lo mah la, hei Lucy nen hian thianghlim takin hmangaihna zin kawng in zawh dun thei a nia. Lucy'n hmangaihtu dik tak a tawn theih nan che ding ding i laka experience i nei ve zuai te pawh a ni thei a tiin fiamthu ang renga a thusawi a han tih tawp vel dan chuan Lucy nena kan inkar chinfel a tum ve hle niin a lang. Lucy te in ka thlen chuan thiante pawh an lo kim vek tawh a. Vawiin hi Lucy birthday a nih avangin kan thian hovin zanriah kan kilpui dawn a ni. Kei pawhin ka hun kal tawh te chu theihnghilh a, hma lam pan ka tum ve tlat avang chuan tum dang zawng aiin ka nun pawh a hlim niin ka hria. Zanriah kan kil hma chuan Lucy pa Pu Marema chuan thusawina tawi a nei a. Zan lama karaoke lama hun kan hmanna turah pawh fimkhur tak leh thianghlim taka hmang tur leh midang tana hnawksak ni lo tur te chuan min fuih mawlh mawlh bawk a. Karaoke lama kal tura kan inbuatsaih mek lai chuan kha Rengpuia chu inhmuh a va khat ve. Nichin khan ka buai deuh a, i chhungten dam maw tih pahin a kut chu a lo phar chhuak nghal a. Ehe, Pa Jerry, engtik khan nge i lo haw? In hna te kal tluang maw? tiin kan inchibai a. Pa Jerry-a nen pawh chuan pangai takin kan inthlah liam a. Karaoke-ah chuan tum dang zawng aiin kan hlim a ni ber mai. Birthday cake te chu zaiin kan ei a, birthday girl nge hlim zawka keimah tih chu zawhna lian tak a ni. Ni e, kan hlim ve ve a, kan hlim dan erawh a danglam hret mai thei tih thu zawk a ni. Kan tlai lutuk loh nan birthday girl chu Rengpuia khan lo va thlah mai sela a fuh ang tia thianpa Vivian a sawi zawh rual chuan thianpa Duatan dam chuan naktukah Lucy birthday kan nawn leh dawn nia a lo tih chuan kan nui deuh huk a. Andreas cousin kam karaoke hi in tan kan awm reng a nia, muttui vek u le tia safe zone-a min thlahna tawngkam chu a mawi ber awm e. Rengpui, nangmah avang hian ka hlim a, mahse nawr luih che ka tum lo va nia aw. Theihnghilh theih loh i nei a ni tih ka lo hria a, in inkara ka lo tla zep ringawt kha ka inthiam lo va ni. Thian ang talin awm ang aw, ka hlim lutuk a nia, Lucy chuan a ti a. A sawi zo chiah a, min hnungchhawn zawnga ke a pen rual chuan a banah vuanin ka kuai her a, ka kuah nghal. Lucy, mi pakhat avangin hmangaihtu thinlung ka hliam a, chu ka hliam thinlung neitu chuan a thinlung hliam chu haider lui tlatin a thinlung hmangaihna zawk chuan min la um zui fan a. Tunah chuan a um phak ta. I birthday ah engmah ka la present ve miah lo che. Mahse hei, hmangaihna nena i um zui thinlung neitu hian hmangaihna vekin ka chhang let ang che, ka hmangaih che tiin a hmuiah chuan ka fawp ta vawng vawng a.